zaipawl te an hla zirna ah kan han tlawh leh a ni a, an hla zir te kan han ngaithla a, pawn atang te khan kan han ngaithla nasa a, a ngaihnawm hle mai a, an zaithiam a beiseina pawh a sang in ka hria a, hei ka bulah hianin an branch zaipawl conductor a thu a, a hming leh an kohna te min han hrilh hmasa sela. Aw le, ka hming chu Alice Lalhmingmuana a ni a, Mama tih te pawhin min ko va, amaherawh chu Hmingmuana tih te pawh hianin min ko bawk thin a ni. Hei i inzai inzai kha he tak zir hrep tawh in anga inzai tha a rual tha a pan tur te kha a mawi em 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 mai a, i soprano te hmel kan en a an zai ringawt ka ngaih thla kha chuan an pachang ve tawh awm ang e aw ka lo tia an aw kha i a puitling ka tia amaherawh chu an hmel kan en an la naupan hmel tho bawk sia i in inkhawr chhuak nasa ve viau ang maw? Nia inkhawr chhuak nasa ve viau tin bakah a an la naupang a mahse an naupan ang hianin an lo hi puitling reuh a hmel en ang ngawt in ni lo va tin kan nula te hi Kan chhuang ve khawp mai. An aw pawh tha. An hmel pawh tha. A nih leh hei enge inkohkhawm te in harsat ve thin em? A chhan chu i tunlaiah chuan inkohkhawm hi harsa em em tawh em? Thil ngelah pawh hian i enge hla zirna kawngah hian harsatna enge nangmahni ah in in ngah ber in nei nasat ber? Inkohkhawm tak khi chu kan harsat lutuk lo a tia la vawi ruk chiah kan la zir a, chuan kohhran hrang hrang te kan nih vang hianin program te a inthuah a, amaherawhchu kan inkohkhawm chhunah erawh chuanin member hi kan kal hrang reng fu a, amaherawhchu member chu kim taka zir erawh chu kan la nei chuang lo a ni zanin thleng pawh hian. Ni leh pakhatna i ni tur hianin Enge in inbuatsaihna te a tawk tawh em tih em? In cho zak tawh em? Pakhatna ni chu kan tum a, tin intihsiakna a nih vangin pakhatna nih ngei pawh kan tum a, kan cho em em chu kan ti chuang lo marawh chu pakhatna ni turin kan rawn zai lo. A lo ang hle mai, pakhatna in nih ngei pawh kan duhsak cheu a, in zai ngaihthlakin a beisei awm bawkin ka hria a, duhsakna kan ngai cheu a ni. Kum sa.